Tawnhriat Lawrkhawm Buatsaihtu Joanna Tluangpui Hmar Zote Pakhatna Ramhuai ka phur Kum 20 sawm ur lawk nia scooty in min sut avangin ka ngal rut liak a. Damdawiin te pawh kha ka awm rei ve thawkhat hle chuan ka hria. Ka thianpa ruat kela kan tih thin min tlawh tura lo kal hian Manzan chu ka chungten tlem a tlem a uaime no an dawm lo chauh alawm tiin fiamthu deuh hlek chuan a ti a, a nui deuh hak hak bawk. Kei chuan enga tinge tiin ka lo zawt thuai a, tihian ka thiana chuan a sawi ta a. Ka cousin ATC awm tur ka han thlah a, ka haw tlai ve deuh hlek bawk nen. Khilai ATC thlen hma daih si Harmon Children Home pelh kawnga kawngthlang lampang chu ramhnuai vek a nih khi. Kawngthlangah khian nula che lo deuh mai hian min lo phar a. A hmai tlang vel a that em avang leh ka bike a nula ka phurh khat em avang chuan ka phur ta a. Mak deuh maiin ka phur chu ka bike hi chhe mai dawn emaw tih turin a ri tuar a. Chhiat erawh chu chhe hran lo. Amah han en a zang deuh tur si kha rit em em mai kha mak ka ti a. Number one a pawh tang tang pawhin kan tlan tawk tawk chu ni mai si. A mak chu ka ti ve khawp mai. Zan a rei ve tawh ang reng si. A thim phei bawk nen. Thli vawt a thaw seng seng bawk si nen chuan tlan chak chu har khawp mai. Ka nula phurh chu ka bike side glass atanga ka han en chuan ka hmuh hlim ai khan a hmelah chuan lungngaihna nasa tak hmel hi pu a. Mak deuh maiin keimah chuan zam chhiatna deuh hi ka nei a. Ka tukhum sam te lah chu a chain a rawn tho leh sung sung thin a. Chutih rualin ka bike hian phurh zawh lo a nei lo emaw ka tih lai a. Kha nula ti tuai nalh tak mai kha enga tinge phurh zawh tak loh le? A ri em em le tia ka ngaihtuah lai chuan Khawngaih in ding lawk ang, ka zun a chhuak tlat mai. A rawn tih takah chuan ka ding ve mai a. A thlang lam thing hmun, tlem a pen hleh deuh si thim zingah chuan a chhuk thla a. Lehlamah chuan ka lawm ang reng khawp mai. Ka bike atanga chhuk thla kha hnar a hlit phawi ang mai hian ka thaw veng hawk thei a. A reng reng thuah ka bike hi kan check chhin ange. Ti a ka ti nung, ka test vel chu hnung lam atang hian tu emaw hian min rawn su thawi thuak chu ka tlu lek lek a ni. Ka bula ka bike vuan chuan ka indawm nghet hman a, chutih rual chuan Tunge? ka ti nghal tuar a. Mahse chulai hmun reh thim em em mai karah chuan tumah min chhang tun awm lo. Chutia rei tawk fang ka nula phur a zung ka nghah hnu pawh chuan a lo chhuak chho thei reng reng lo a. Ngaih a tha chiah tawh lo. Ka au a min chhangtu tur reng an awm lo. Thehmeh ang mai hian a reh thiap leh nghal. Ka rilru chuan ka nghak dawn nge ka kalsan mai dawn. Zan a tlai tulh tulh mai bawk si ka ti a. Vawikhat ka au lenga min la chhan loh chuan ka kalsan mai ang ka ti a. A hming pawh hre lo chuan, Thiannu, i zung zo tawh em? Ka ti leh vak a min chhangtu reng reng an la awm lo. Humm tih leh ka bike a chuan ka rual a, ka start chiah chu ka bike hnung bar ah chuan rawn dawm bet tlat tu awm ang mai hian ka tlan chhuak thei ta thak lo. Ka lehhawi leh tumah hmuh tur an awm bawk si lo. Ka tlan chak thei der mai bawk si lo. A ngaihna ka hre lo tak zet a ni. Chutia bike a tlan chhuah tum a ka buai ka buai lai chuan ka hnung lam atang chuan hmeichhe nui ri ker ker thawm ka hre ta tlat mai. Ka hmul thi ding a, ka mur ta sung sung mai. Mipa ka ni lawm tiin ka inti pau khauh lui a. Ka hnung lam ka hawi a tumah hmuh tur reng an la awm chuang lo. Mahse hmeichhe nui ri ker ker thawm erawh la awm reng a. Ka rilruah chuan kha nula ka phurh kha mihring ni loin thlarau a ni tih chiang takin ka hre fia a ni. Thil awm dana dik lo tak tak hma hian a rang a ranga tlan haw ngai a ni tiin ka han inti pau khauh lui leh ngat a. Ka bike start ka tum a hma lam ka hawi chu ka hma zawn puitling hlam thum awm vel lekah hian kawi deuh ngul chunga dingin min lo en reng chu niin a thin a rim hmel em em leh nghal. A hmel mawlh kha a ni. Tun thlenga ka ngaihtuah chhuah changa ka hmul thil a ti dingtu chu a hmai a dang var vek a. A mitmu pawh var vek a ni. Hlauhna in min man a, ka tha khur ti tih a. Mahse mipa ka ni lawm tiin zam chhiat erawh ka tum hran lo. Ka hmaah chuan a la ding reng mai bawk si. A nih nih ka ni mai ang chu tiin aw khur dar dar chung hian, Thiannu, i hmelhriat pawh ka ni lo. Keipawn ka hre ngai hek lo che. Khawngaihin tawlh kiang la min kalsan zawk mai ta che, ka ti ta ringawt a. Chutia ka han tih takah chuan engtik lai nge a bo ka hre lo. Ka bike chu ka start a, ka tlan chhuak thei ta hram a. Mahse mak deuh maiin ka thlang lamah chuan min zuitu awm ang mai hian ka tlanna zawn apiangah chuan sava lian puiin a thla zap a, a thlawk fua fua ang hian a ri phei zel a. Chutah thawk leh khatah ka lamah a rawn thlawk phei a. A thla in ka hmai a rawn hawl ang mai hian ka hmai chu thip zawk a. Chutih rualin vanneih thlak tak maiin truck lin a rawn tlan ve thut nen chuan kan intawk lawi a. Kawng chak ko pang chu ka han chu ri bur a, ka let tawlh a engmah ka hre zui tawh lo. Ka harh leh chu Synod Hospital ka zual tih ah ka lo awm a, ka lu leh ban te chu min lo tuam sak bur a, ka chhungte chuan ka accident chhan min zawt a, ka sawi duh mai bik lo. Mahse ka nat em em lo avangin min phur haw a. Ka nu chuan ka accident chhan chu min zawt ta sek avang chuan ka thil tawn engkim ka hrilh a. Ka pa in i thla hual a ngai anih hi min lo ti a. Ka thla hualna ah chuan kan pastor te hruaiin min rawn tawiawm ve bawk. Ka lu chungah kut nghatin min tawngtai sak a, ka lawm tak zet a ni. Hetih hun lai hi ka bawraw hun lai vel a ni a, Pathian hnaia belhna chang ka hriat loh avang khan Pathianin min hremah ka ngai a ni. Pahnihna. Biak lawma ka ni a, kum sangkhat zakua sawmkua pariat bawr vel chho kha a ni. Zohmun Burma ram depah khian ka u ten awm thin a, keipawh kum engemaw zat chu an bulah chuan ka awm ve ta ren rawn a. Chutih hun lai chuan ka u pasal hian scooter select two a nei a, kei a nghal thang tih takah naupang tein ka u pasal scooter te pawh chu ka khalh thiam hma hle bawk. Let lawk ila ka u pasal hi mi huaisen ve tak a ni a, ka awm ve hma daih atang khan he an awmna khuaah hian tisa piah lam thil ram huai tih vel hi an lo hmu zauh zauh tawh thin a ni awm e. Keipawh chutih hun lai chuan kum 24 ka ni ve tawh. Zanah hian nula hi ka rim ve thin a, ka nula rimna hi zo hmun khaw piah lawk kan bawza tihah hian nula hmel duh ve deuh ka nei a, chutah chuan kan makpa scooter chuan ka va rim ve thin a ni. Zan khat ka haw lam hi dar sawm pelh velah niin ka hria. Kan Bawza leh tuna Nazarene biakin Zohmun inkarah khian mi pakhat a hmel pawh ka la hmuh ngai miah loh hian min lo phar a. Ka phur ve mai a. Biak pawh kan inbe hran lem lo. Kan inphur mawl tawp tihna nih chu. Kan inphurh tirh kha chuan mihring phurh ang mai hian a rit ve la a. Mahse kan han inphur rei tual tual a, a zang tual tual a. Biakin kan thlen dawn hnaihah ka hnung lam ka hawi chu ka mi phurh pa chu awm ta reng reng lo. Ka hlau lutuk chu engtik lai nge in ka thlen ka hre lo. Mipa e ti lo chuan ka u ka kuah chuk chuk a. U ramhui ka phur ka ti tuau a. Ka u zawk lah chuan leng rei suh ka tih reng che kha min lo ti a. Mahse a pasal erawh chuan tha deuhin min hrilh ta a. Khatia min hrilh tak hnu kha chuan Zanah pawh ka chhuak ngai ta meuh lo. Tun thlenga ka ngaihtuah hian ka la ṭim ru er er ṭhin. Pathumna. Khawi lam nula nge ni ngai? He thu kan ngaihthlak tur hi ka pu ka nu pa dam loh laia an menpui lai an sawi tho a ni. A sawitu pawh tu dang ni loin ka pute a ni nghe nghe. Kum 25 bar thla vel a ni a. Ka pu kum 96 kai tawh chu zan khat mit chhin tawk mai thei a khum bet a mu ni tawh a. Veng chung leh chhungkhat te menpui laih laih kan ni tawh a. Lunglei pukpui a ka pute te pawh hrilh niin a zan la la in an rawn chhuak a ni. Ka pute an a sawi dan chuan kan rawn kal zan khan ruah sur nasa em em mai si a. Kan nau pakhat hian min rawn zui ve bawk a. A hma seat ah chuan kan thu dun ran a, kan nu lah chu a hnung seat ah a mut a chhuah vangin a mu bawrh bawrh bawk. Pangzawl leh ropui kan rawn kal khian kawng thlang lamah nula pakhat hian min lo phar a, kei chuan kan nau phur ve hnenah chuan kan phur ve mai dawn em ni? tiin ka zawt a, mahse ni chuan Ngawi lawk teh, en teh, ruah sur nasa si a, engatinge a thuamhnaw saw hul vek? En ve teh. Tiin min kawh hmuh a. Rei lo te ding chuan kan thlek ve a. A nih saw le phur lo mai ang a ti chi loh tlan tlang ang aw tiin kan tlan tlang ta a. A zawn kan thlen chuan rim thang hur sanghal pawrim a nam deuh nghul leh nghal. Kan nau phurh chuan, Ramhuai a nih kha, kan phur mai ang tih hlauhawm khawp mai. A rawn ti chu ka hlau thar ta ngei mai. Kha thil kha mak ve reng reng a ni. Ruah sur buan buan a ni a, marawh chu thuamhnaw kha huh miah lo a. A rim lah chu chhe em em a nih kha. Kha thil kan tawn hnu phei kha chuan kan haw lam pawh kha. Ngei ngeiin khalai kha chu chhunah kan tlan tlang ngei ngei tawh ang ka ti rilru nauh nauh a ni.